Joshua bung lina hriat reng na lung an phun tin heti hi ania anam pumpui chuan Jordan lui an kai fai vek nu in lalpan Joshua hne na chuan mipui te zinga mi hi mi som le patni nam tinami pakhat zel thang chuak langin an hne na Jordan lui lai pui thiam ho te din na lai takami so lung som le patni la ula puphei ula ria mun zan ina in ria na tura dang cheu ti in thu pe ang che ti in asoya chuti chuan Joshua chuan Israel tha te zinga mi som le patni nam tinami a than chua te chu akova tin Joshua chuan an hne na lalpa in pathiam bom ma a khan Jordan lui laya kai ula Israel tha te a namza zelin mitinin lung pakhat theu puang cheu ti chuan heng hi in zinga chin chiana alani don nia nakina in fa ten heng lung te hi engti na nge ni le tia an laron zo huna chuan nangnin an hne na lalpa thung bom ma a Jordan tuite alo cha tak wangani Jordan akan lain Jordan tuite chu alo chatta ane ti chuan heng lung te hi Israel tha ten kum khwa a an hriat rang na tur ani hi in lati don nia ati a tin Israel tha te chuan Joshua thu apek ang chuan an ti a Israel tha te anamzat zelin Jordan lui lai mi lung som le patni an la a tin an rian muna an puphea chuta chuan an da a tin thuthung bom zon tu pui thiam ho din na lai tak Jordan lui lai a chuan Joshua lung som le patni aphuna chung chu tun thlengin ala om reng ane Mosian Joshua thu alo pek tak zong zong anga lalpan mi pui te hne na ti tura Joshua thu apek chu an ti zo vek ma lo chuan bom zon tu pui thiam te chu Jordan lui laya chuan an ding reng maya ti chuan mi pui te chu anin ti man moa an kai ta a tin heti hi ania mi pui zong zong chu an kai fai vek nu chuan lalpa bom le pui thiam te chu mi pui te mit moa chuan an kai ve ta a tin riu bena tha te gata tha te le manase namzat ve te chu Mosian an hne na alo soi to ang khan Israel tha te ma a chuan in ral thuamin an kaya ral thuama in thuam diam mi sing li lai in do turin Jericho phaya chuan lalpa ma a an kai ani chumini chuan lalpan Joshua chu Israel ho zong zong mit muwa achoi moya Mosia an triang bok khan adam chung zong chuan an tri ta a tin lalpan Joshua hne na chuan pui thiam ho thu hriat tir na bom zon tu te kha Jordan luyata lo chua thu pero ti in asoya chuti chuan Joshua pui thiam ho te chu Jordan luyata kha lo chuak to ro ti in thu ape a tin heti hi ania pui thiam ho lalpa thu thung bom zon tu te chu Jordan lui laya ta an lo chua pui thiam ke te chuan khomual ara vele Jordan tui te chu aluan pa nga in alo luang le a ama ang bok khan akuang zong zonga chuan aluang liam le tadul dula tin mi pui te chu thakhat na ni som ni a Jordan luyata chu an chuaka Jericho chak lampang Gilgala omhun an khuarta a tin chung lung som le patni Jordan luyata an put chua chu Joshua Gilgala chuan aphuna tin Israel tha te hne na chuan nakin hnuwa in tha ten an pa te heng lung te hi engti na nge ni le tia an laron zo huna chuan Israel ho te chuan
Jordan lui hi leichara an kalkai ani ti in thla te chu in la hriat tir don zuknia lalpa in pathianin mana tuifin riat sen chu kan kai ma lova kan kan ma a alo tikang chatta angkhan lalpa in pathianin Jordan tuite hi in kai ma lo chuan in ma a atikang chatta ani hi leilunga namtin rengin lalpa kut hi alo chakani ti an hriat theya lalpa in pathian chu kumkhua a an tri theinan ti in asoya